Ton Riat Lor Khom, collected by Rote Amar. Ram Huay Nen Lau Kan Vat Lang. Kum Sang Ni Som Kan Chuang Kaya, Kan Khua Chuan, Kan Khorama La Bermai, Lung Peram Kan Ti Mai Chu Kan Chea, Lung Peram Hi Khua Changa Darkar Chuang Zet Kalatla Umania, Ahlat Ema Wang Hian Kan Che Ngai Zen Zen Lo, Kan Khua Hian Ram Hi Kan Nei Cha Angarenga. Atlang puin kumsom pangadana kan ram hi kan nei chuak chau thina chuti lain lungpher ram hi chu kumsom thum leng te kumsom li leng ten kan nei tlang pui thin hei hi achan ber chu lama hlat em wangin lungpher nei kuma hi chuan langa fe chi ni lowa hei wang hian mei thai le thokmo chung deuh te hian kham khop hi an thlo chua ve thei thin lo wang nin an soi thina lungpheram hi ahlat ba ka lowa kan nei khat boka nawan pian reng rengin pathian in om pui chenga lungpheram voi ni the mang nge yang che an ti hial thina keini chung ko hi chung korwal lu tu chu kan ni lem lo na in thok thei ve kan ya wangin kan khuwa ngau ngau hi chuan om thei pol tak kan nia kan nu hian nawa ken thei mai lo wang le kanu le pa ten na min na tho pui the wangin chom hlom kan han tiang hi kanom lem lo wani thoma po kan wal zau hle thina hemikum hian kan number hi chhiata wangin kapa chuan kan chuk tu huan chu nei rota ma se lam hnai ber le lam hla ber nei te chu aria ve kan ngai dona wangin kanin an vek tho chu kapa ka hrila kanu chuan lam hla te chuan fena hnai ting zo kalom hari ange nge anga ya alo ti ve bok nen kan chuk tu huan chu nei lo mai kan ti thuta ni mi nu khoya lo chu ka zong ve le nu no ta ni kan khua hi in som sari vel chau kan nia in nga vel hi sarkar jem zen lo nei ngai lo anoma adang zong in som ruk le panga bor vel hi chu bu mun ne ei zong kan ni hloma heti hun lai hian kan khua hi kong puina la polo wangin bonga piang chu hausa kan ni maya mani kham khop thlo chuang nge ngai wangin lo po kan pom zau hlom hle thina ni lungpheram hi azawa chuti lain lowa nei tlak lo hi om nuk thina lo hi abing hian ne ngai thina ri nei manglo te po hi anom nuk mai thina ni ke po hi mi nu khoi lo zong kan ni boka kan kho thenom te na kanin ri na khoi lui kama bing deuh na len lo chu ka pom ve ta ni kan nai bera lo pom te nen hian kanin kar hi minute som ni kal don lai chu ani hial o me hemikum hian kan kho thenom te hian khoi lui kam lam hi anon the ve thowa ma se kan khoram lam ep hi achia ta wang le a oi bing e ma wangin kanin nai lutuk lem lo soi to angin lam ma hla boka langa lo wa chu soi lo chome la tur mai mai po riangai changa om thin do na wangin rialu ngei tum chuan kain bua sai ta ni huna kala lo wa aron huna ri nei ve ta hek lo le to ma thurol pui lem lovin keima chuan kar ko chua ve ngut maya ni ni zet kamamo thiara hun ka man nuwa chuan lo wa chunga kamamo tur bu phai le thil dang chu ken thialu zota lo wa chu ka tran ve ta ramaleng rei to boka chemman tur chawang thin khop maya chuti lain koi hrile nimzam chi alo tamphian mai kan thingki te chu koi hruina lo mana avir le vut thina in liam chu a hlo oma wang chuan na po sot lo thin khop mai rampui chang ti taka thom neu neu po tam thin ne maya rala traw mai cher chi in zui dum dum le ram hoi lo wa tiang reng te chu atamin thom chu an chol ngai me lo hi ni ber mai chung khat chu ka chofak zo chuan kan thlang mai kan ko thenom te nena kanin ri na lungpher korpeng khoi lui kan ti mai a chuan chakai zongin ka chuaka lui ka thlen thlak chuan mi pakhat mi zopa chuan pawan tlang tak tur ngau zet mai hian chakai chu lo khora lunglian zet zet mai chu lo phoka kan khomi ni lo ti ka hriat dual chuan kan kho then umami lo wa ta ram riak ve thawani chu ka ringa rang tak chuna lam chu ka pan thla karing sual lem lo ve abul ka thlen thlak chuan kan kho then omami nge chu lo ni eng mote soi chuan kan ti tia
athu soi hmanga hengai lungpher kora hian akal fo ti po ka hre thiam mai bawk heta tang hian helaya chakai khoraka kalapiang hian hepa hi ka hmuta ziamaya tongkama thiam ba ka afel bawk nen anel po kanin nel sot ve viau mai huna kaltak dewa phei chuan zan nama ka thlama te haron leng fo maya han ria ve zok chang po nei thina ama chuan danglam na engma om lem lo wangin harin hlel na em po ka nei lowa ma se tum khat chu zan ria ka ei kham tu chuan bolok tuma kain bua sai mol mol nai chuan kapia khoi lui rala taw mei cherchi ronin zui dum dum chu ka hmuta hlol mai le ka en reng ta ka chuan taw mei cherchi chuan kalam chu an ron pan ti ka hre theya relo te a chuan ka bu ka tang hlavak lowa chuan an mei cher chu ron enga amak ka ti ema wang chuan mit khapna chang po ka hremeu to lowa relo te a chuan makdeu mai hian an ron lang ta hlol mai le heti hunlai hian taw mei cherchi hian tam hleya rala an mei cher bak tu manan mu oman soi ka hrengai lo kan khopa pahni hi chuan an fia to ti chu ka hria an ni po hian engma midang mu ang bak thil dang laman mu bik lowa kalorin dan mai maya chuan puan venganga thuam hno danglam deuin inbel lem lovin emo me cher kengin anin zui ni mai tura ka ngai thina ma se ataka kan huta ka chuan kalo zel dinang chu ni haulo mai an taksa chu lian ema mul sho deuh deuh hian nei bawk an taksa te chu duma an taksa phu lo chuan an lu chu ate em bawk chutia mun le mun deuh thowa tu mala mu ngai lo taw mei cher chi kan huta chu mit khapna chang po ka hrelowa akha tok chuan ka chil chu kalem le kok thin makdek mai hian an zinga chuan kan kho then puji ka kabu karon kal fo le kabula ron riak to hial chu aron tel ve ta thlat mai le puji ka kan muzet mai chu kamak ti chu zual kher maya ani la chuan chung ho chu zuya akal su ve ui le ngal relo te a chuan ka buk si ra chuan kal liam zui ta ni amak ka ti em wang khan ari man nei em po ka hrelowa an han liam ta ka chuan an rim te chu an athar khop maya awi thor deuh mur maya ko chung hi afan rai erai theiani thil mak berero chu tianga an liam deuh hlol nuwa chuan puji ka chu ka thlam lam pan hian in pu bor deuh luk chung ron lang ta hlol mai le amak ka ti khop maya an zinga khan puji ka ngei mai kha ka mu box sia chutia aron lang le hlol mai chu puji ka ngei mai chu ani ti hai chi ni silo uluk tak chon ka thil ton chu ka ngai tu le ta an zinga khan puji ka kha ka munge na in ka musula niang ka ti tangut mai ne puji ka chuan ka bul chu ron thlenga makmin van ti mel ve karon lang hlol chu ilom vak na nge aron tia lo nui let su pa chuan ti hran no ve enge khaum zia mutbu nen te ron lan tak hlol mai ni kalo ti thuaya ani chuan karia pui pai no wa zowa mania riangot ai chuan tlemin hladeu ma se aron fin mai chakatum dewa aremangem aron tia arem lo na pom don em ni tin kalo chona ani nen chuan kan riak don zui ta ni atran tir lam kar khat bor vel chu engma thil dang lama ma chuan ka hmungai lowa ma se mak tak mai na kan hi na tang chuan thlai tin mai hian puji ka chuan sanga ron hon ji amaya aron hon nem the ema wang chon makka ti thin viau nge ni anu dewa chuan thil hria chua ka nei ta tlai tin mai puji ka sanga ron hon chu ainang vek zel ti chu ka hre chua ka amakka ba han ti take tlai tin sangai nang chi charon hon ji ata ka chuan karing hlel ta deu aru ka en thlak chu ka tum ta ni tu thon ka nei khama chuan chumdang ang bukin puji ka chuan chu chhun tur chu boka haram ri lui khoi lui lampan chuna kal le tanul nul mai muang chang chuan anunga ka zuya makdeu mai hian re vak lawa chon puji ka chu ka hlau tatlat mai le angai na ka hrelo khop maya ama mu phak reng ka kal reng na akal bolai reng ka mulowa ngai tha phashan no le maktiru ang reng tak chung chuan khoi lui lam chu ka pan thla zela khoi lui lan theina chu ka thleng thlata engemo redeu chor ka hreta wang chuan phim khor thu hla tin khoi lui chu po thamai lo chuan mun biru lai deu tang chuan khoi lui lan theina sia chuan ka enta athom ron chuan lam ka chu khoi thazet mai chu ka thil mu chu oiwa han har sa take puji ka ngai mai chuan pa mei pa tap chak tia ta lian lungpui chu a khoka
khoi luya li tha deuh te chu adeng pop maya aden kha nuwa chuan sanga ronlor masa piang chu manin anlu chu ake chum moka anlu ake chuma piang mai chu ai puya chuna akzel bok kathil mu chu ka be se phak lo thilani awang chuan om dan tur po ka thiam lowa keip te pui hrui chu ka chuan ka hnuwa thom chua hlau tak chuan ka en tlok mai ani la chuan sanga chu aman zela adu khopaman hnuwa chuan alung vom lu lian tak chu a choi chua ka om nangai chuan da le ta vek mai le muang chang chuan an khoram lampan chuan liam zui ta ni kathil mu chu oi har ka ti hle maya karia pui pa chu mihring ani lo ti chu ka hmu chian ma wang chuan ka hlau tak zeto khuwa hon mai chu ka duwa han hon mai chu aza thlak tur zia ka hretlang ve vek box sia kalo lama chuan ka kir le ta ni kathil mu chuan minmol ta dawang chuan ka hna tho tha chu a tho lo hle maya chun lama phei chon buk lama chuan ka chowa kathil mu ngai tu pa chuan engtin nge alaka tang chuan kain sa seng theyang ti vel te chu ka ngai tu na samai mak deuh mai hian engemaw ka ngai tu lai chuan engemoni hian miron zem chiaya kamu thil lai reng hrelo chuan kamu hil zui ta ni ka har le meu chuan khuwa chu lo thim chiang to hleya hon mai chu ka hrem em rualin puji kanin a ria dun chu ka hre le zuala a topa chuan ka chhak dewa lo wa ta riek te chu fin roi mai tum chuan ka in siam zo pona ka ba chhuwa chuan mak deuh mai hian thingkung zong mai chu alo war huk maya apo deuh tung mai bok chu thil ka hmu le zel ta ka phei chuan ka hlau chu zual takani to rang tak chuan kan khomi te po tum chuan ka tlan ta thuaya ka hlau bok ani ang ka thleng chho rang khop mai heta tang hian ka lo chu ka juk wa ta thina ka hlau deuh wangin tlailama hi chuan rei tak ka bung ngai lem lo hetianga kan khomi te ka po ta ka china hi chuan puji ka emo a thom om eng mo po ka hmuin ka hrele ngai to hau lo wani khomak sak tuntum chu kho chak lama mizo kho pakhat khomak sak ber ani mai ome ti tur kho chan chin dang nam deuh mai hi im ta lang don te ang a hlau om lam ang kha chu ni vak lowa ma se thil mak sak le nui zat thak dang da in kopani deuh ber mai an khomi te hian an huat ve thei wangin khoming hi chu karun ta lang lo mai anga hemi te khuwa tanga ka thil hriat chhuat tak chu kan thla tu ten an lo ti lo le dananga an lo kalpuyang che hi chu thil ho te mani se kan lo kal tlang puya ati ve lo te tan chuan thil ho tak alo ni ve thei rek mai entianan arno te kanei du ho lowa ai no pangar tui chu kan du le viau sia heng te hi arno te edu tan chuan a ho viau mai thei ani hetiang deuh chi hian keinina dananga kan nei lem lo thil ho deuh nia kan ngai he khuwa hian lak thu tak viau sian neya lo ngai thlaphot mai te le man kum tran tit mai te khan kani fapa minga kan ti mai chuan Champhai district kho pakhatami nu puya neya chu khuwa chuan palain kan kala hemi tum kan palai hian an kho thenom maya an khuwa tanga hnai te mai barma khuwa chuan kan valenga he khuwa hi khodang dai deuh mai kati chuan nia an khuwa kan lut lot tia chuan khodang lam takani ti chu ka hre thei mai engemo lomane ni ti hria tak hian an kho kon ve dewa chuan englam nge po ka hre hau lo an thalai te chu an no lama mi pui chuan an lo kil thap mai bok anin tlem ngai tuen mi hring chu an tam hleya khodang khol an nei ni chu kan ring rum hiala an khuwa chu len nga hian an oma thingtlanga chuan in sakdan hi ainang tlang deuh vek thina ni nge yang le he khuai ro in sakdan nang deuh ei pom hau lowa min throi tu pa chuan an khuwa mizo pa lana te in chumin pan puya lana bula chuan kamak ti ben mai mi pui tam tuk mai chu ka zota ani chuan a tlang puin fa hi som an nei tlang pui thina fa som nei tling lo te hi chu an hmu da dang deuh tlat thin atia tin anin sakdan chu ka zot leya an nam kal mangani thoin min chang ve le maya khola chuan uile ar hi an la tlanoi nuaya an na changkang vak lo ti chu hriat khop mai lana soidanin an khuwa hian chumlum kan ti mai vaimim chum chu an chapui berania lana chuan soi zelin sa hi
an ei top hleya sakor sa le zo te sa thleng an ei veka mi thian nei reng rengin an phum ve lova an kholu kha ma chuan da mai thina hetia an thla tu te le an tu le fa te rongan dana hmun hi han ser le han trina pon nei chuang lem lova an paltang lo ate hen an the fo u thina tin bong pung pui a ekla nge mai hi belian pu an chuma an ei mai thina ni ome hei phei chu mina zong an pe phal lova miza le khwal tha tak tak te bak an hlui ngai lova tin a chumna bel nei phak chu pom thei an ni mai tin an phanu te hian khoi hmuna po pasal nei se an fa te jinga pakhat tal chuan an hnam ming hi an put nge nge nga ya tin mizawina man sang sang kan sema poisa kan ta aya hian sa sang ko jong ni bok bela hla hi an mang mai thina danglam ve tak chu ni an khuwa hian la le vc tiang vel hian nei lem lova in tluklang vekin an mi amaya anin lu tir ding lama chuan tap chakan nei nge nge turania an tap chak zon chi bang thlang lama chuan tui mun kan tiang kha nge nge turani bok tin an tap chak po mizopa tap chakang hi ni ve lova mizopa tap chak hi chu bangkil lama hena tlang puya an ni ro chuat lai taka akwala ai thena tlat thung an huana hian thei chi khat mizowina puar poleng kan tiang deuh hian nei veka hei hi mi pain ama bila nei ma chun puya nei theilowa hei hi fanaumal somna le muingil nan nga ya no pangin ti mai teang na thoka la chorwa lo chin ta hi chuan an sam hi mun nia kak takin an tron nge nge turani hei hi mechia biak ti dan turani ya kar khada ni khat mizowina ni lai tho tran kan ti hi ina anom thina hetiang hian tlanglam le ruain bo sai thina heminia an roi bo sai na tur ran tho tu ne na hian akum le mi papui tling chinin vai min bo fai keji somni le panga bek angvel ip theiti tresiam khatvel hi an pezi a thina mizawina charsut phoi kan tiang chi hi in nei anom hian anu mei cheta chuan pasal nei thiang to lova hewang hian mani ute pasal nei khal hi an hlau hle thina u lak wak lo nei tan chana boy thlau du viau mai theyani tin an kal phunga rap de mai chu mizawina damlo serious de kan han men puyang chi hian ni chuan jan thuman men puya chuta engma an la an lo chuan an kho chunga khampu ka ruang an dana chunga puk tla fual thuk de oma chuan da mai thina hetiang an tina chan chu hetiang na te hian nan na chikhat an hlau de mai in kai chon theinat na nga an ngai an veiwanga an ngai thina an chung te po hi an thin rik deuh tlat thina jingda rukvel an fe chuaka tlailamda hnia chuan khuwa anum le vek to thina tlailamda hnia khuam no te chu kawhranin dan tla kan eng deuh hian ai nang dewa khotlang thil ti hona engma an tel theilowa chu wangin tlailamda hni bor vela khuwa lo hi chu an hlau thei viau thina hemi te khuwa hian damdoi mak deuh men neya tin reng damdoi an hmang deuh topa chuan damdoi chu serpui hling hi ni khosik pumna le luak ti vel te hritlang le lu hai vel an hmang veka hetiang anom hi chuan an konga chin hnuai lam an dun lai bera an vit mai thina he khuwa hi chu adang lamani tok mai an fa te jinga mi palai tak chu in pui ngak tu an hmanga hetianga an tina chan hi chu apiang ma sabel le an hnung ber hi chu kan duar lutuka nu le pan chom zo lo ve han te thina an dang dai ve khop mai an mani ran vul ho reng reng hi an talin alu an ei ngai lova an banga an tar mai thin hei hi an tina chan chu an dal vul dang te an tluan zel theina an ti thina ni zo pui ram sang chu zo pui khoram chunga hian aram pakhat zongon ti mai khuwa tanga dar ka ni travel kala hla hian a oma heram hi zo pui khuwa changni lo an kho thenom te thleng hian an hlau viau thirani ome komeng mozat liamta luan nei ba kha ane le to haulo nin pathil chik mi te chuan an soi thina helai mun hi zo pui kho mun hlui ani thina heta hian an khonu pakhat chu arai chena boral to an nal chu sa khona lovong chi le pi pu te du lo thil hlau tak alo ni niang chu helai ram hi chua sanin athlang dewa anin beng belta nin an soya
helai ram hi tun ma deuh chuan an ram chuana ber le an salak na ber hani thina huna kal zela thing chu alen em awangin sang takin an than pha an zen em bok heng wang hian he ngo hi athim khup mai thina chhun pachanga po una hmel hai ang reng hi ni mai thina makdeu main chhuna ani emo zan lama ani emo akal te hian eng thil mo tak hi an tong zia thina ni heng te wang hian an tlo po tam vak ngam talo ni nan soi thina tum khat chu lowan thea lowa ta riak lut ma saber zama chu pum nai na thiringot maya hetatang hian he mun hi an tlo ser zauta ni ome herama hian thang khat lian liam ta te kha chuan pahuai sen deuh deuh te chu an naram chuak ve fo thina ma se eng mo ton neu neu an nei tak fo wangin an kal zui ngai ta lem lowa boi thak berero heng lai ngo tang hian an kho thenom khuwa hi a hnai hlea an kal na ber ani nge ni ma se hetiang thil te an ton ta ka chuan a hnukhla zongin kongdang an sa taringot ni nan soi chung khat chu zopui pia che khuwa tlangwal pakhat sa thazet mai chu zopui khuwa henula rimina kala zu chu alo rui de bok nen azurui lungpuam chu azana zana zongo tanga an kholam pana ho chu tuma zopui khom then khaten ano phui porve de bok nen chu pa chu aphur sur viau maya zandaru vela chon zopui tangchuna chuwa ka zongo thlen hian zandari da pel hret vel ni nama hian annuwa soya kan soi kai lu kanga hepa hi annuwa zopuya aron kal lein heta thil ton he soya chumi chu karon soi chhon tur chu ni asoyang hian soi tamayila zongo kalu hian karui chu are lampang towa makdeu main han hlauna ei poka nei lowa kalai chu kading lama chun ka huma ka chempui chu veilama chun ka hum thung ngo chu ango cha boka jana cha thim thawi maya thing chu abi ema wang chuan thing hrim chu sanga tlang sang ani boka thli chu atam bok nen chung thing sang tak tak te chu ain soi ri hluapa achang phei chuan ain vari le pop thin karin dan chuan helai kal tlang thin tenan hlau ber chu hetiang thom vel hi ni karing maya shelo tan chuan a hlau ve ema wangin ka hre thiam viau mai bok ngo chu kalu thuk zela abot thabar war khop maya ma se ka van ne siamin ngo chung ril tak tak kalu ma chuan kongkam maya melo in nun ka hmuwa mi pahni hian an lo aya an bul ka ba thlen chuan nu pa ni om tak an lo nia an mele che jia chuan danglam na reng am lowa anu pa chuan kan khuwa kaltum an ni thu te an soya tlaya kan khuwa tangin helai konga hian kan khuwa chu an lo pan lo ni heta hian helaya hian chon lo bar lo nia zanre nei khama chuan kan kam hal zong te kan han soya an bula om chu nuam tak hi ni an tong kam chu adam thluam maya an tong kam chuak hrim chuan mi poisen hlawani ti hria tak hian an ulukin tong kam hria om le mi ta na ngai thak hre om turang chi chu pakhat man chuak hau lowa ti pa chuan kan kal zela an fel ba ka mania zopui paltlang ngut lowa kalpui tur ka hmu wang chun karil ru chu ahlim ru tak zet to ni ngo chung ril chu kan pelta makdeu mai hian chople chil chon bo rok chu roin thak thut maya ngo chung dai le vot nuam tak mai chu bo rok rim chiale rit zet mai chuna ron thaka amak chu ka ti khop mai chu mai chu ni lowa kabula nu pakal te chu chople chil chunan danglam tlat maya no pain mangai le tongkam thlum tak che chak chuak thin ni mai ka ngai te chuan chople chil chuan an tongkam tui hnai tak chu tongkam bol hlo tak tak chuan an thla ka mihring melom tak ne ka hriat na zong chu chople chil chuan a bo ngal vek thei are vak lo kan kal le hnuwa chuan nu pa chu thinrim eng phiar hian in hau ta mai le an tongkam chu nain adong song tu tan chuan a hre om don ti chu ka hre thiam maya ma se nu pain kar hain rol ngut mai chu adik chen ka hre si lo anin hawa tanga re lo te a chuan an nu zok cho ding thuta in herbutin kan kal do nang puilam panchan kal ngal wang mai an pa la chuan ngai sak tangi po chu ti chuang nei lowa om ngai chuna om mi mai amak chu ka ti khop maya an pa nen chun kan kal zela an pa chu ri lo hina phun le bul thin
thui vak lo kan kal hnuah chuan zongaw mi ten an tri zia le an hlau zia te an ser zia te le mi patan pawh chhunenga pawh a hla awm zia te chu ka ngai tua le ta hmeichhia zana ama nguta han kalsan ngut chu adik thein ka hre thlawt lova ka dinga thianpa hote innu kha iwangai tua te ang ka ti ta tok maya chupa chuan tromkam khatpon min chhang lova ka tong chu a hrelo nge akal ngai chuna kal mop mop mai karil ru chu boy ru khop maya an tromkam in thak thleng thut mai chu ka ngai tua let nau nau mai ngai that lo na lian zet mai ka nei da tlat mai ni chu zongo mi te seron em chhunenga po an kal tlangam lo na an sere mawanga kong an son pha hial na zanri an han tum ngat te chu ka ngai tua le ta ka kalpui no pa te chu mihring an ni reng karing ta hau lo mai le ka ma dewa kalan pa jok cho ding thut maya kalamaron hoya mit khap hau lo cho min thli reng mai chu bak chu eng thil ma ti hran lo atong lova zaizer takngel pon min belova muang chang chuna lu chu a herle riai re maya akal chhunjom le tamaya chu pa chu ka thli renga ani po chu akal reng bok uluk taka ka en tak renga chuna ke chu atoi zel ti chu ka mu theya reilo te a chon chu pa chu toi te hi ni to a thleng na to viau na lang chiang ema chu pa chu a hnuwa chuna bo zui ta tlat mai le kal chhunjom zel chu ka hlau viau na in han let lengut la chu ka ngam chuang bok si lo phim khuru angreng tak phulo tak chung chuan ka kal chhunjom le tangut maya reilo te a chuan har sat na em ni lo chon zongo chu kan pel ve tamai bok ka tho chu veng huaya zongo pul hluta waiting seta chon ka thu chola ka hlau viau nge ka chaw viau zok ni ka than te chu atla bor bor maya ka thuam no ka than chuan alo ti hu vek thei mejial zo pa chuan zonga lam chu ka hoya a chung ril kalpel chia kham liam zet kara ngeu thing lian zet chumia ka kalpui te nu pa nge mai lo thu chu chiang zet mai chon ka han muwa ani nu pa la chuan milo nui vor vor mai le ngal ka mu nuwa chuan ka hlau ema bang chon rang taka thawin kholam pan chon ka kal chhunjom le ta ngala hemi chuma ka thil ton zet hi chu ka ngai tua chian pa ule ka hlau na hi azual ni in chupa chuan asoyani chungkhat po helai rama hian zopui pa pakhat hi aram chuaka zopui thlen hian asoi danin tlailam darnga bor velani ome ngo lu atanga re lo te a chuan zonga tlok denga lam khong ra zet na chu athlenga chan mun lo sa chuna thukai ngala reitok fanga thut nuwa a beidon thokhat viau nuwa chuan zobuang uipa ai malian tura ron chuak lol mai le chupa chuan asilai lo tin zobuang chu lo ka pa aka fu bokani yang zobuang po chu lam khong zar tang chuan atla hlom ngal tuk maya le thlen hnu jona ke chu avai vak vaka a khur zoi zoya azal zui ngal mai bok harang tak chuan a chan hmun tang chona chuka le thlen chon zobuang chu aron chale tual mai zoi muang ron ding chuakin ngo chung lampan chon muang chang chona kal zui ta dai mai le a thi mai rina wang chupa po chuan a hnunga chona zuya atluk mai rin te lul nen zobuang chu atlumai haulawa chhum leiwak lo zam chuk na hmuna chuna chhuilu ta magdo mai hian chu zobuang chu thole khata le a chon lu ta dai mai ni chu chupa chon makati ema wangin a bawna lampan chona tlan thuaya aluna konen chon makati khop mai zobuang luna leikwa chu ko jongpui tiat likalo ni chupa chuan angai na hrelo khop maya zan chu are ve deuh to bok nen in lam ho mai tum chuna kal to na lampan chuna kir le ta a chan hmuna ba thlen chuan engemo thori ko kok thoma hreta san ni nge ringin phur tak chon lam khong kung chu a chhun kuala a thil mu zet mai chu makawa hanti take lam khong kunga chuan mi pano pango zet mai lo oma chu mi pano pangte chuan lam khong chu apum puma mumin a muma tanga re lo te a chuan mu chu aka tang chuan aron phu chuak zui zot zot maya chupa chuan thil mu chu a hlo ema wangin rang tak chon en hera kholam chu pan ta halani hepa hin a hla bokani yang khuwa thlen me hi chuan biak zui tlak po om ne to lovani ka thian pa tha he thil hi kumsang ni som pakua khozol district kho pakhata thil thengani
kan khua hi in somriat chuang vel kan nia khodanga ka thian te ho phe hi chuan kan khua te ta wang hian in fiam fo thina in khua chu arin le bokin nen in somriat bakin ni lo vc po pakhat bakin nei ve thelo ti vel te hen in fiam fo thina fiam thu mani se ka horu angreng hle thina khua te boka sarkar lama tangpon development hi aron lut lem thin khop maya kongpui po hi mani lok tak tak khan ron tlang ve chawa kan khoram leilung hi thlai hian an ngei viau na in kongpui tha kan nei miao lo wangin thlai sum chang thei han chin ngut hi a fu lo na lai om ve a hemi ni wang hian bu mun neya kan ram tanga bu mun chu zau tak tak kan neya kanei zon na berpo ni thina thingtlang na thorau rawa po bu mun nei hi hlok lo bera chung korwal de po hian singa man hi an thlo chuak thei meu thin lova chung ko kham khop meu thar tur chuan lo hi nei zaw ngai thin hleya soitongin keini khuangat phe chuan bu mun nei bak e zon na kan nei lo wangin kumtin mai hian lo hi tharin kan wa ta kan khuate ta hian ram hi kan heya kan bo chin po kan khotiat puya chuna zaw viau thina hop khop meu thar tur hi chuan langa thengu thi chi lo wangin atu te po hiram kan riang na sa thina kumsang ni sompa ko kumania ka thian palo manen chonin tiam ronin lo watin kan ria ka kan lo hi ain ri chi lo na in ain naya mani lo ve ve kan wata ain chogin rong kanin bol mai thina karong bol taya chuan tailam erel hun vela lo wa chu du tokin rong bol torin buklam chu ka pan mai thina ka bol lo tlai ro chuan ka thim ti ti thin thung ka thian paloma hun man dan po hetiang tho hi nia jingna mai ro kan pani chuan rong kan bol tlanga kan lo wa hi kum ko leng vela nia a thingala tuai ba ka thing hniplai taka wat kan ni bok nen ni khata kan hlap zau thin ne ani kan rigu bok nen kar thum vela chuan zo thei mai po kan in ringa kar ni kan riana vel ni tain ka hria zer tom ni tlai takania loma rong bol hunania wangin thim thak thlengin lo ka wata ona mel hun bor vela chuan buklam pan chuan ka chhowa bukot ka han thlen chuan bukot a har mai a chuan loma chu alo thuwa tumbu lo thok phuma abul ka han thlen chuan thaiwan am em ve tin mi lo phiama kanui suk mai a chhane ro ka chhang lem lowa loma chuan hote voin tlai chu karila tram tak mai zanre eila kanei khama intify mai donami hei kei chu ka intify to a zanre eina kan ti fel chungin intify mai anga atia ani chu ka ena na tho thuam hno nen bal taka loma wang chuan afiam thu mai mai ni chu ka ringa ani takha kha ifai thapek phuk to khup mai ka ti le ta zanria chu loma chuna siama zanria bartumin ka thua ani champela tang chon saron suak ta mai le silai king lo ti ka hriata wang chon makkati khop maya abula chuan hei hiang sange katia ani chuan mishing sa ni hi ti le nui chu ruala aron chualan hnuwa chuan varhit sa ni ti chu ka hre thei mai thung engtin nge moi ti hlum le katia ani chuan ka vahlum le ti min chang le maya zona zo to lem lo chan sa chu kai ya ma se varhit sa chu lo ni hau lo chu sa chu thop sut maya hana chete poni lawa ka soi thiam dan ber chuan sarei to lutuk hana chete ma nei to lo a hnip su to hi ang berin ka hria amak po ka ti viau mai loma chu zona ka zo to lem lo wang chuan zona han zo le chu kain thlasung dewa engma soi lem lo chon cho chu ka bar chhun zoma zanria te kan ei kham chuan loma chu in bual to chung ka soma ani chuan thu tak deuh mai hian a in bual to thu le in bola ngai to lo thu cho min chang le ta chu mai chu du tok lova thu tak zet mai hian in bol ngam lo ni chon soila ka zukal pui don che ni atia a mel chu kaina a thu tak ema wang chon mak chu ka ti khop mai om dan chu amakati wang chon bol to chon ke ma chon ka kal san ta ni karil ru te chuan kan sa ai mak deuh le loma om dan mak zet mai chu ka ngai toilet nau na maya enge mothil dik zan lo chu omani karing ber to ni ka ngai chu thalo khop maya rel ruwa kom nau no chung chon lui lam chu ka pan thla zela luilan theina ka juk thlen chuan
kanin bual na thin lite takte kamatanga miring ron chho ka zuk muwa makti angreng tak chungchon kadinga chu pa chu ron chho zela loma chu alo ni reng mai le min hmurwal chona in hera nui lampan chu tlan thata buklam ka hoi chowa loma la chu alo reng loi si adam lai tha chuak ani chu ka ringa zoimong chun ka chuka ma se lui ka zuk thlen chuan kanin bual na thin kama chuan lomange mai chu lo tloreng mai le harang tak chon ka tlan thla ani chu ala thi chi alo nain athime kani ti chu hai chi rol ni lowa chuti na ka lai chuan kan buklam atang chon loma bok chu ron chuka kabula ron thlen ma deuh chana bo zui ta thung loma chu atheyang chon ka boi soma atu khuma sona chu anate ma wang chuan handam chuak chi hanimot lowa loma chu aron zoi nuka athi chu ni ta der mai le buklam ka hoi chowa engma thil danglam hmu turom lowa ka boi som mek chu lomange chu nia buka ka hmoiro athla mai ni ti chu ka chiang khop mai le arwang chu buklama chun ka pom chowa bukot ka thlen chon lue tang nge mai chuan loma bok chu ron chho le ta amang tho chuan kan bukaron thlen don tre pa chuan a bo le ta dai maya ka thil ton chu ka ngai tu le ta ka hlau ho lo nai na mak chu ka ti khop mai